Awle tun tumah hian video chi hrang hrang leh thil chi hrang hrang kan en ho leh dawn a, kan ngaihdan te kan sawi leng a, eng pawh ni se hun khaw ral nan lo en leh mai mai ang aw. Awle he video hi lo en fo tawh thin in ka ring a, tichuan tun tum lo en ve lawk teh ang. I va khalh den ve ka chu tep che lawm helai pe leh nghal tur min leh pe nghal ringawt a khalai ding tur ai hre lawk lo mi a tih thut loh tur a rawp phal thut pawh tih thut loh tur ka sutna hman che awm tunah khan i leng lawk mai ang. Stop deuh kal tur lo. Lirthei hi maw kum 20 chuang ka khalh tawh kha ti thut thut a ti loh tur. Kawng kawi ah intlan pel loh tur. Rules hi hrang ami kawng kawi ah intlan pel loh tur. Awl vek pawh ni se signal te pe lo che min tlan pel rawh ka ti lo che. Awle kha video chungchangah khanin ah Comment lampang chi hrang hrang en tur te pawh a awm a, tun tumah hianin ka rawn sawi belh duh chu. Two wheeler taxi a ni emaw auto rickshaw a ni emaw taxi pangngai pawh ni se khalh thin tam tak hi lehlamah chuan hauh chak awm deuh te pawh an awm ve thin maithei passenger meng an lo nih tawh chuan passenger an rawn phar a ding thut hi awl khawp mai chu chu awareness in pek nasat te pawh ngai a tin awareness in pe mai la a taka khalh ve chhin chiah chuan tih thut thut chu awl ve khawp ang. Chutih lai erawh chuanin a inhauh chungchangah hian tunlaiah Mizo society ah chuan inhauh hi a lar thin khawp mai a, naupui te ina naupang deuh zawk thalai te zawk a hau lai te a hautu hi kan thiam lo deuh tlangpui a social media ah hi chuan a tak takah chuan hauh tlak an nih viau mai thei amaherawh chu hetia phone a kan lo en leh hi chuan a hautu hi kan dem thin a, engpawh chu ni se a hauh chungchangah hian a hautu pa tawngkamah hian a hnuai chhiah ve hle mai a tih ngei dan te pawh a piang ve thei a, a boruakah chuan hnuai chhiah boruak chu awm lo mai thei a mahse kum Khati zat chuang motor ka khalh ve tawh tih a han sawi vel a te pawh kha engpawh chu ni se ngaihdan siam thiam vak pawh ka hre lo va keina ka zir chhuah zawk ah chuan ka hriat zawk ah chuan social media te phone a kan lo en tawh hnu leh a boruak hi chu inang vek thin lo tih hriat a tha khawp mai chuvang chuanin ah comment lo pet thlah dah pawl emaw tawngkam na deuh a chuti kha ti se ni mai lawm tia comment lo ti viau pawl ah hian tang lo zel phawt mai la tiang hian kan duh leh video han pahin siam reaction te nei ve mai mai la kan duh chuan a tawk viau in ka hria a dang en leh ang aw. Hei pawh hi kan en fo vang en ang. Ka rawn tih lan chhan chu sulfa vei nasa an tia a caption ah hian ah lo thlarau thianghlim khawih ni awm tak a lo che vak vak kha a ni a. Ah Mizo te hian thlarau thianghlim hi kan hlau khawp mai a, kan duh tluk zetin kan hlau a, kan hlau ka tih awmzia chu thlarau thianghlim hnathawh nia kan hriat hi chu kan sawisel ngam miah lo mai a ni. Amaherawh chu ah hetia nungchang mi thlarau thianghlim dawng lem lo pawh tan pawha nungchang mawi chin hi a awm ve a, thlarau thianghlim dawng lem lo pawhna ah a awm dan chu a va dik lo ve aw tih tur pawh hi thlarau thianghlim hnathawh a ngaih tlatna te hi ah a piang duh khawp mai a, hei hi chu ah kei chuan ka sawisel lo nangin mahse ka ngaihdan chuan Ih ka lo thlir ve dan chuan hetia a thlang ho thianghlim dawng lo zawk pawhin a a awm dan chu a mit a va ti kham ve tih tur ang hi a awm ve a ni. Chu chu hei thlarau hnathawh emaw kan tih tam takah hian amaherawhchu kan sawisel ngam si lo a. Ih khati khan rawn awm vak vak ta se e he kan ti maithei a mahse zai lai ania thlarau thianghlim hnathawh niin kan hre a kan ti ni mai a. Hei hi chu thlarau thianghlim hi enge ni enge a hnathawh tih kan hriat chian phawt loh chuanin kan confi lo tui zel dawn a nih hi tiraw. A dang en leng aw. Awle hei hi a sound hi chu an tlem hlauh takin kan ti lang lo ngam a erawh chu hmeichhe nu hi uluk deuhin i lo en dawn. Kha nu kha buaithlak khawp mai te aw over acting a ni. Film ah hian vai ho hi ka hei an serial ang ah te hian over deuh deuh ah kha common deuh chu a beng a chuanin an vir kual vel a an puan zar an parda in a ring ah te khan a awk a a awk hlum tep a amah leh amah in awk khang vel kha kan lo hmu thin a an va han over kan ti maithei mahse vai ho hi an lo ching ve hrim hrim a nih hi tuna mi pawh kha a ben tawh hnuah khan mu zal mai a dang en leh daih ang. Tuna thla lo la pa kha a fak awm kan ti viau mai thei a, fak awm awk ang reng khawp mai. Mahse ka vei zawng ka sawi ve lawk duh chu tunlaiah thlarau thianghlim hnathawh a ni emaw kan hlim zia te kohhrana kan hlim zia te hi ah hei eng emaw hma hmain han pho chhuah hi kan chak thin khawp mai a ni. Kei ka duh loh deuh thil a awm a, ah entirnan a tan tir te atanga camera lo inkam sa leh kha service ah kha camera kan lo la sa a nih chuan thawhhan a nia. Kan han hlim deuh a thlarau thianghlim hnathawh emaw a rawn lang deuh ning kan hriat a camera kan han phawrh vat vat a kan han la zung zung a hi Kei chu mihring hi in ang lo va, thenkhat chu engmah buai lo mai thei mahse kei chu a tha hi ka ti chiah lo deuh a ni. Inpho chhuah duhna leh ih khami a kha maw a rawn awm nghal zung zung mai a, chu chu a tan tir te atanga khami kha kan tum sa a ni loh chuan mi mit nge niang englo nei hnen ang reng ka ti. Tu emaw an lo che chhi a, e kan la teng kan la teng kan ti nghal a, khang kha tih loh tur kan ti ang chiah khan tu emaw lo hlim deuh a testimony te lo sawi a mittui te lo tla deuh a, ehe la teng la teng kan ti nghal a. Kha mihring khan a lo duh kher lo mai thei a khatia la kha. Tin khatia lam lai emaw hlim lai emaw kha thil tha lam pawh ni se kha mihring khan a duh kher lo mai thei a. Lo in lak zung zung hi kan ching thin a. A tan tir ṭep ṭanga camera kam sa ni pawh ni a nih lem loh chuan eng emaw hlek thlenga camera kan phawrh awlsam lutuk a hi kan nuna hi phone hianin a luah nghet hle a ni tih hi a langin ka hria. Isua pawh hi rawn lang thut ta se ehe ehe camera kan phawrh teng kan tir a Isua lo lang ngaihsak lek lo khanin kan phone in kan la char char mai duang a ka ti a. Ngaihsak lek lo ka ti awmzia chu va biak a Isua nena va inpawl ai mah chuan maw ah van tirh koh te pawh lo in lar thut ta se thingthi a ah thinlung in ngaitlawm tak lo dawr ai chuan phone phawk vat vat kha kan duh zawk ang em aw te ka ti mai mai anih chu ka duh duh zawng ka rawn sawi ve anih chu. Awle tawp nan chuan heng thlalak ho hi ka video thenkhat ah chuan ka rawn ti tawh thin in ka hria henu hi in en vang vang chuan a kiu a ni aw in hmuh lai khi a dawt a. Hei pawh hi chiang zawk a en chuan a ball hman lampang ni lovin ball hnuai lampang khi midang ke pahnih lo awm a ni aw hei pawhin en leh teh u a hei chu en vang vang chuan a hriat theih mai a thianpa ke zawk khi a ni aw dawt leh tu ah chuan hei hi chu awl a mai a ni a hei ve thung hi hei hei hi chu common ang reng khawp mai a e khai a hnunga thu ke lo lawk det khi a ni thlalak dawn hian fimkhur a ngai thin khawp mai. Hei ve thung hi ah a chuang a a kawr hak khi fual deuh a ni tichuan a la awm em hei hi chu common khawp mai a hei chu kan lo hre tawh mai thei a kan hrethiam lo anih chuan a naute pawm khian tarmit a bun a vuah a chuan a tarmit vuah ah khian a pawmtu hnar hi a rawn lang leh ang lawi a uluk deuh a en chuan a hriat fiah theih mai theih hei pawh hi a hriat fiah thei a ni marawh chu a dangdai ve khawp mai a thil hmuam lai khi ha ang nghal rem rem a pawm phian mai a. Hei hi ni mawi ka tih rauh chu ka chhut atan chuan ka duh lo va, a ang khawp mai a chawng kawr hi maw eee khai pu vana a rawn lang nghal thinlungah hei ve thung hi tarmit pawh uar sang deuh a ni a rawn dak kek mai hriatthiam loh tur pawh a awm chuang lo va tiang hi hmuhnawm ve thin a eee khai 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 eng nge awmzia khi khi han en teuh reuh luk deuhin a bulah khi mipa pakhat a lo thu ve chu vang a nih khi ke hmul thuap a rawn lang tlat hei ve hei chu hriatthiam loh tur vak pawh a awm lo hei chu. Umm hriatthiam loh tur pawh awm em em in ka hre lo va, hmeichhe nu lu khi a lo kun a, a dar ve lamah khian a lo aaa awm a ni. E hei hi ka hmuh thut khan a mak ka ti a mahse hei pawh hriatthiam theih mai a hair band vuah khi lo dum ve khanglang bawk sia tarmit nen a dang lo awm em hei pawh hi awl Chuan a tawp ber atan hei hi ni tawh mai thei. Hei pawh hi hriatthiam theih tho tak nangin an la fuh ve khawp mai. Awle, khati zawng kha tun tuma kan en theih chu ni a, sawi tawh angin tunlai chu a inah ka awm lem lo va, mah erawh chu channel a reh lutuk loh nan eng eng emaw chu ka rawn dah hlek hlek thin a, thlir dute tana en nuam ve deuh tho tur nia ka ngaih te. Video dangah kan inhmu leh vek dawn nin zuvai chungah lawmthu ka sawi e.